tur tlang leimin leimin han ti te chiamila hei petrol pump turan lai ani mela engor hotlai lian pui milo min thlau mani hi thak lo hi an lai chhor do hlau zo ka ban nei thake petrol pump atana an lai turu rem reme an lai tir po khan ka thlir hetlai hi rel ru tak chuan in a him lo hle mai ti ha alan dan ania ma se engma lo mai kan ni ngot engma lo mai kan lo ni tu nei tu ten an ti miau chuan voin hi chun ni som pahni ni lai ni ani lai dur tlang kong lar em khani a Facebook vela an bei na sak hop maya petrol pump tura ruam man ani mela alung hi chu nget lo ti chu hriat ve ngoi ni lan dana chuan leihlang si lo lunglang si lo in pol nok ang chi khania tim khurangai khop mai hetlai vela kal tlang thi ta tan pe chuan lela ma lai tu ten hei a chhor do in an lai hlau a eng po ni se chet na lian thama thleng lo tur anga yang petrol pump abon don ani petrol pump siam ringot pa hau tak don te lul nen mun ma lai ringot a hian nuai engzat tak seng ralimo thu nei tu ten phalmiau sia ei hi durtlang road tun lai chuan soi na savia me tla hi media Facebook ngaron post na sakop mai tai mun hi tla he min lai chu ni mele an lai chhor do boka hian amun ma hi hei han lung deuh vek ania lung hi het lo chi ani ve deuh bok khrim khrim ani mole lan na chuan hei het lai hi lai furma tak takin khoi zo thei se la chuanin hianin an cement in an tar deuh thap thapa an u hiau boka min lo din huna ding ve thei tho ma ro chu hriat sa ni lo ba tilu reng reng hi fur pui kan lama chon don chau le nga la phim khur chungai viau mai thei lungom dan hi hei kan hut hiam ome
nun na chat tu ni lo mol ro se ti hi du sam thilani tunaya chet na ra thak tak tak a thlenga te sam chonin ver sam hi alo tuin alo tha